Assembly Speaker Lalbiakzama Speaker Chair luah chhung chu dan hnuaia digle inkhairual taka erawh na kalpui atum thu soi Speaker hian vo in session zo khana pisa thara luah ngala hemi hnu hian thu thar la khom tu te komin Speaker din hmun zahawm tak akawa tla chu ama lamai a in enin a in sitle ti asoya heti rual hian Pathian remruat ni a hriat awangin theihtawp chu atum thu asoya fairly inkhairual taka dan hnuaia erawh na kalpui atum don ti asoi Lalbiakzama chuan sarkar in ruahman na thatak taka neite lotlin na chu mipui thui taka in nga don awangin an ruahman na ti lotlin chu THEI ani arin lo thu asoya an kong alo chhodewani poin kan THEI ani titlang se du thu asoya tunma angai dan mol tak zel thel le olsam taka sumlak lutum na te felfai che alawa sum be sei na te tangkai lo taka hun man thin te nun uluk lo taka man thin te khabo to se thantla chunga thahnem ngai na ne na thokin eile barzon na konga ti takzeta mal som tlaka hun man atul don ti asoi Speaker Lalbiakzama hian vo in khan Mizoram Legislative Assembly Speaker hmasa Dr. H. Thansang hne na tangin thuron le mal som na ala vo in apisa luah hnuai thuthar la khom tu te akom zoa hian Speaker hian Mizoram Legislative Assembly Speaker hmasa Dr. H. Thansang thuron le mal som tong trai na dong turin na pan ngala Dr. H. Thansang hi durtlang Sinat Hospital en kolme kani awangin damdoi ina hian tluin a hne na tangin thuron sang ala a Dr. H. Thansang chuan Lalbiakzama luchunga kun ngatin na tong trai sakani Mizoram Legislative Assembly Speaker Lalbiakzama win khana pisa luah lutin apisa hian thu thar thedar tu te akoma dik tak le inkhairual takin dan hnuaia neutral taka session kaihhruai atum thu asoi Assembly Speaker chuan sarkar na changto MNF le Congress Party ten theihtawp lo chhuah to mahse mipui ten an du khop lo ti soin ZPM chuan sarkar kalpui dan tur road map mumal tak ane wangin mipui kaihhruai an tum dan a hriat ti asoya sarkar lotlin nai ro mipui a in ngatani thu asoi bok Pecher kalo chhung chuan fairly inkhairual impartial taka dan hnuaia kalpui katubang neutral taka kaihhruai katum bokang Hey Mizoram State Legislative Assembly sang ni le som ni pathum inthlanpui Pathian le mipui zara ZPM chuan hne takin sarkar na alata a hemi na entir chu Mizoram mipui ten sarkar kal to erawh tu te khan theihtawp chuama se an du khop lowa ZPM rin na le base na sak tak nein thunin an Pathian ti hi ani ZPM sarkar lak lunia kan Chief Minister Lalduhoma'n press meet e kom na khan ZPM ma chop le kalpui tum dan road map chen khat apuang to a khata khan thui tak chu he sarkar in ram a kalpui tum dan chu a hriat thei ruaka thil chiang takero chu sarkar in roman na thatak nein tum na thatak nen kalpui ma se a hlotlin na chu mipui a ai tlat ani mipui te chu mani hmazo na mani ati mai theite chu sarkar ti sakher phut lo tur le ngak lo turin ange na zel thel le olsam taka sumlak lo tum na te fel fai che alwa sum be sei na te changkai lo taka hun man chin te nun uluk lo taka man chin te chu bo to se du thu asoi bok thu thar thedar tu te komzo hian Mizoram Legislative Assembly Speaker hmasa durtlang damdoina mek Dr. H. Thansang hne na thuron la turin akal ngala Dr. H. Thansang hian tong trai na alone sangal bokani Mizoram Legislative Assembly Speaker atana laklu thar Lalbiakzama Speaker Chair alwa chhungin fairly inkhairual taka dan hnuaia kalpui tum thu le neutral taka kaihhruai tum thu asoi Lalbiakzama chuan Speaker atana laklu ani zo hnu vo in chhun khan apisa a thu thar thedar tu te kom halin neutral taka erawh kaihhruai tum thu hi asoya sarkar kal to erawh tu ten theihtawp chhuama se mipui an du khop lawa ZPM rin na le base na sang tak nein thunai na an kuta an peta ti asoi bok Assembly Speaker chuan sarkar in ruahman na thatak nein tumna tak nen kalpui ma se a hlotlin na chu mipui a in ngatlat ti asoya thantla in thanem ngai na nen thok ila kanele barzon na te ti tak zatin kan theina zong pe ila mal som tlaka kan hun te kan man chuan Lalpa chuang to mai don ati a mipui te puin an ti thei ve reng sarkar ti tura da thlatte a thlona dong tura in ngai na te chu
an kalpela hunto takzet ti asoi bok ani speaker tharpu Lalbiakzama chuan assembly session nei zo a thu thar thedar tu te akom zo vele Mizoram Legislative Assembly speaker hmasa Dr. H. Thansang hena thuron le malsom tong traina dong turin enkol ani mek na sinot hospital a atlo ngal ani